Ole thilpa ngai reng hriat a ngai thlak reng ai chuan thil dang lam deuh hlek te hi han hre ve ila he channel hi thil mak tak tak te le hlo lam te thlenga in en thin na ni boka tun tuma po hian thlalak mak tak tak sawifiah theihloh te kha kan clear ho le don ani. The sunburst flowers calling on warm days overdue, but Amasabera chuan baduska lady hi han ngai thla saberila kumsang kha chakwa somruk pathuma President John F Kennedy an ka hluma meiche pakhat tu ti hriat lo ani a aming hi baduska lady anti top maya anti chan chu Russian nu upalam ten scarf an shen thin baduska ang hi alu a hian a shen wangani a athalak hi han en ula en top chanin hri thiam lo mai thei heti live vel tak hi John F Kennedy an ka live vel hun tak mai khani a han en ula abulami te hi chu inven hi mantuma an hlau chu leya te an thut topa mu theilo lama te po leya bok top te pon om ma se he meichia hi han en le ula ataksa adin dan de hi angil khop maya hlau mela pulo thla alo la le ngal mi then khat chuan thla alo la ve mai ani mai te pon ti mai thei ma se khati hun lai tak president ka hlumani lai vela thla lo la kha thil serious takani tlat FBI de poinan chuya ma se mak tak mein he meichia hi tunge engwanga huai taka thla lo la nge ani ana hre theilawa president an ka lai te khan president ka ra nei em mai le ngala ewang hian he meichia camera a hian thil poimo tak tak ka omana ring tlata thil thleng zong zong kha alo lak veka alo record vekan ring ani anzon na saddan tur chu ishe thiam mayang chu president meu ka hlumani na case ani a ma se anzong chuak thei chuang lo athalak te po a om nge ya chiang lu tuk lo ma se heti chung hian FBI te po hian anzong mu thei talova me chemak tak mysterious woman ti a soyani ta hialani adota chuan he thlalak hi kum tam tak liam ta mi ani to a amasa in alien te hi tun lai a hian an soina sa em a tak tak ring lo te le mungei nia in soite camera lo la fu te an tam mai chuan alien te hi kum tam tak liam ta po khan an lo oma reng to a an lo mu to thin ngei bok in ringem alem te pon lo ziak he thlalak kan en mek hi kumza tam tak liam ta mi ani to a minga Madonna with Saint Giovanni no tiani a Mary lemani a background kan en chuan hi UFO lem ni om takani wana athoka papakhat le a uin an en chho meka kumzabi som panga vela ziani to a hun rei tak chu alien UFO de hian lo oma reng to ni mel hei chia hiani lo mitam takin man lai khan UFO te alien lem te hi an lo ziak na sa to thina ma se sarkari ro hi chuan a soi chiang du haulo alien te chanchin himi poiten an hria tan hlau tlat ni om takin an om tlatani chuan hemi ma chia kan soi John F Kennedy kha athi chana khan aliens te chanchin chiang zo ka hria du wanga tha ani ti in mi then kha chuan an ringa president ani lai khan UFO kha ama ngei kha na mu a makati tak zet a mungei ti hi interview a po soi ti chuan thudik zon chua atumta a CIA a kalin UFO te laka research paper phut ta an hriat ang engkim hriat adu thua soya ma se ni som le kaliama tha ani John F Kennedy tha ani chana hian rindana tama tuna karon soipo kha rindan zingami pakhatani a hi John F Kennedy athi ma ama soi nge yani alien te chungchanga hian thudik soi chu ka duwa mase ka kuthi phuar tlatani sia ti in alo soya khan soi zau de zelanga ama che US president zinga alien chungchang soi thina ni lova Bill Clinton po khan lo soi thin ve reng a interview a po alien ti an om ti a hria thule engi an du hria ta chak zia te alo soi to a Jimmy Kimmel interview na hi en lokila demand to see all the classified files on the UFOs. Because I want to know. I'd want to know what has been going on. Did you do that? Sort of. Sort of.
Jimmy Khan fiam thu deuh rewin UFO te chungchanga file thil engkim ka hrevedu engthil nge thleng ka hrevedu ani isiatiro nangin i hreve cha kem ti lam hoidewin a zota bil hian o deureu ti in fiam thu tak deuh mai hian a changa abu ngau boka han en leila Demand to see all the classified files on the UFOs. Because I want to know. I'd want to know what has been going on. Did you do that? Sort of. Sort of. engei ngai dan le alien te chanchin le akai hnoi lam hi video siam top thama oma ingai thladwangem arem chuan kalaron siamanga keima tangpo hian soitur ka nei ve tlat Hesdalin lai chanti mai hi Norway a muchin ani a wana engmak tak an muchina mi pakhat mai na ni lo tlat mi tam takin an mu record po tam mai phai rom chunga muchin an ni a kumsang kha chakwa som thum chhovela tang dai to khan mu an ni to china an mu chuan an makti chu an in shil punga mi tam takin tun thleng hian an mu to makti mai lo chu soitur om lo alandan hi chi sang sangin a langa Thlalak po tam taka to a video po tam taka to heng thlalak ron lang te hi an lak fu te an ni hloma amu ma saber tu ni a hriat hian kumchang kha jakwa somriat pakhat December ni riat khan a chauka tukvera adak chu a mu a mei albial wana ni in a soya kumaliam zela mitam takinan muta a Norway po tlo tu an nga pha khop mai December thlavel hian atam em thin le ngala zana mai ni lo chuna po an lang thina scientist te po in thil ni theitur tam takan soya research nei top te po anom ma se tun thleng hian chu ani e ti a soi theitu ma an la lova heng thalak te po hi thalak mak sawifiah theihloh mai tun thleng chuan an la ni ri ta ni Dean Corll hi Texas mi serial killer ani a the Candyman tia sui thinani sweet siamna factory an neya no pangte chu sweet a pek thina wangin the Candyman ti ani a thurwal pui pahni aneya mi pano pangle tlangwal don to te thattlang puya mi somni pariat laya thatani chu kumsang kha jakwa somsari atanga kumsang kha jakwa somsari pathum chung khan a tho pui pahni tenen an pathum hian Houston Texas chu an lo ti thlabar thin le a mi somni pariat lai maya tha te chu thunei tu te hian an mu chuaka an ni na po an chui veka Dean Corll hi mi that tu berni in athurwal puite pahni hi chu abula thlem tu te an ni maya ma se kum engi mozat liam ta a athurwal pui pakhata tang hian he thalak hi mu chua ani tlat he thalak hi ami tha te jinga record a atelve hau silova tunge ti po hriat ani lova phuarani a ahla umel em mai le ngala Candyman Dean Corll in chunga thil thlangei ni in a lang boka he thalak kan mu le hian kum tam takalo liam to si a kum somli ve la yelo ni to he no pang hi tunge ni angle a chungte anu le paten kum somli liam nuwa hian an la hre theyangem le The Black Knight satellite ti mai hi kumsang kha jakwa somruk chhokhan khovel orbit khovel kwal tu a hian maktak main mu ani a heti lai hian khovel pona satellite ala da ngai lo shima satellite data turin technology he khovela hena la omlo khovela lo hel vengot le ngala anua abawle maya adang po an ron lang le a an bawle zel thunga nasa hian ani na takle lo chhuana hi athu pani an ringa maktak main orbiter on om khovel ron hel kwal ve ringot bawle mai hi enge ni ta angle